Ole masain ke YouTube channel ak lo lom le ve ka chu video masa khan YouTube channel create le video upload tan kanin ril to a voina chuan kan video upload te thumbnail da dan kanin ril le done enge thumbnail chu tin zona mai te a YouTube video a thumbnail kan ti chuan kan video te kan enma a representation atana picture kan man khani moya summary thila akim berome chuan YouTube pa kan lu tanga heta kan YouTube account kan channel a khanin kan lu tanga your channel a khanin kan click lenga your channel a kan click kan video upload te kharo lang don ne chuan kan video upload ta hianin alolan dan a picture hi heiten kan hunga kutlem le phone lem alang ta hei a looks good lo in ti ni chuan picture dang ka du ka da du in ti ni chuan chumi ti dan chu kan ril don ne ondan enanga thumbnail da tur hian YouTube studio kan lut don ne YouTube studio kan lut tanga chuan riat masak le tur chu hemi a thumbnail picture tur hi kan nei lo ka ngai ni chumi tur chuan ke mani na kan lo edit lo ka ngai ya PixArt apps atang te pon a edit thaya du dan danin description na link da download tu chuan in lo download anga chuan YouTube studio kan lo hianin ko lai pic kuin muwa kan video upload kan ya ko a thumbnail ko kan thlak don kan thlak tum ka ni chuan pencil kin munga chung ber akhian pencil akhianin kan met lenga pencil kan me no hian basic info noya hian pencil kan met lenga hi a thumbnail kan change na tur chu nia custom thumbnail ti kan mu hian kan tik le done ta hianin a pic ka lo nei lok tur ka ti kha chu wang chuan gallery kan zong don nia kan thumbnail du kha chuan soi le du chu a thumbnail tur hi a size picture size kha a picture ratio kha 16:9 tur nia tiang size tur hi ni chuan quality takani tur ni chuan an select anga select nuwa an save ti om lenga an save to ni chuan hemi an save to hi chuanin kan back chuanga kan YouTube pa khanin inte a thumbnail kha ti hian om to em ti kha kan verify le done chuan soyang khanin a thumbnail thlak tur chuan YouTube studio te nei nga ya YouTube studio tang kherlo pon Chrome atang te pon ti thema se boi thlak mai me desktop site da te nga ya chuwang chuan YouTube studio hi download tur link description a khan omai lo download to nia chuan YouTube channel kan lu khanin a thumbnail kha loin thlak to em ti kha kan va en tum kha nia chuan kan YouTube channel a khanin kan valu tanga allowin change to em a thumbnail kha ti kan va verify do ne chuan kan account kan YouTube account a han kan lut lenga chuan your channel a kan enanga tian allowin change to neta that loi chuan allowin change mai thilo nga do ngai thina chuan hriat thiam lo lai mo nei kha chuan comment ai lo chu zuanga chuan ka channel hi mi lo la subscribe lo ni chuan lo subscribe vela notification bell khai lo on tel bok ton nia chuan video dang tha do te ne kai mule thau don nia. Here we go.